Hlimna kailon bung sari na zundan paruk na nom chen na lam tluang khovel leilunga cheng mitam jok te hian nom chen na hi hlimna berni in an ngaya a hlim thei ang bera tumin nom sip bol na hmuna le nuam tol na sang sanga te an vak kwala serle sang lo lekin an khosa thina uile ar ang maya khosa in an hun tha zong zong an hmang zawa mani le mani in ti hlim tumin an beya ma se hlim na mo hnekin lungai na khura anin hnuk lut jok thin ani chutianga khosa thin har chuak le ta mi pakhatin a chanchin a soi hi lo ngai thlabe le thung te ang kumsom palimi kani kuma kanu du tak chuan van duai thlak takin motor che solna a min boral san hlok maya unau pahnih chauh kan ni a meichhia ve ve kan ni ina upa jok kan ni a heti lai hian pol som ka zir meka kanawin pol riat a zir mek boka kanu chu a thi lai hian kumsom hnih pakomi chauh alani kapa ero chu kumsom thum pakhat mi ani thung kanu in min boral sana tanga kum thumna a chuan kapa chuan nupui danga nei le a nuhron kan hron ta a tir lama chuan kan nuhron chu a felin nu tak tak angin kan chunga a khosa a keini unau po in kan ngai na hle a ma se nawa han paya anau pai a hram deuh china chuan azia adang chho ta tlata a san thiat thei si lo hian a hmel a hlim lovin amit ming arum ta riau maya kan han biak chang te po hian tun hma ang lo takin bung tak le ram takin min changa a thina cheta hle maya anau pai wanga ruatin kan hrethiam hram hram thin huata po kan la du lem lova nawa han neya mipa alo ni a kapa hian mipa fa nei hi a ut em thina chutia kan no hronin mipa fa ngei a han nei ta chu lom na men lovin kapa chu aloma tuna chuan fatak tak ka nei ve ta ka chimang lo na tur le ka thla kal zel tur fapa ka han nei hi mal som na top kho ka ni ati a hring tu kan no hron chu tun hma ai ma adwatin a en kolta a keini a famasa a fano te pahnih po hi min hre chang to manglova kanom ve ti po hre lo khopin naute le anu ringot chu angai to a biak lum lam po kan hlo tamang lova kan no hron la chu nawa nei huna a thin chhia tare dewang chu ti na kalain azwal zo pui vailen hlo ti ang main a thin che tu le moti tur hian a oma kan laka inglai po in atum mo renga mel him reng reng min hmu ngai talova min biak chang po in baklak hian min bia a min biak masak lo chuan han biak masak ngam lo khopin amit ming atur mun maya kapa nen naute nen an pathumin englai po in anin loma an nui hor hor renga keini unau chu ui chuang ang mai in kan thungot ngot ringota kan no hronin engpo a soile ati apiang chu kapa chuan I he lovin azoma keini unau chu sal ang mai in min tir kat zuya mong po kan hung man manglo kan no hron laka kan thlawang hotu tura kan ngai berin kan no hron ai ma ma a min ti nom na tak zo ka wangin kan ril ru ana ina rukin kan rom tlok tlok to mai ani naute aron leikang dewanga boruak po azang khai le dewang chu ti a be sei taka kan thlir thin chu a teuh talo mai kan unau chunga boruak ri tel tela noksak min ti ti hriat tak hian an khosa ta fo maya chawhme thadeu kan nei chang te hian an ruala chaw kan ei ve an phal lo ti hriat tak hian min tir bo na tur an ngai to thin kan kalbo hlanin chaw an lo eya chawhme tha tha an ei zowa an ei bang ning noi ei tlak to mang lo hi kan unau chuan kan ei ve tamai thina chutiang chu kan om dan ani ta kan unau chuan kan rom don tlok tlok thina chutiang te hrepa om chu hrem hmuna om ang mai ni a kan in hriat awangin engtin nge kan omang ti ngai to in kan unau chuan ro kan rel tareng maya ma se thil ti dan to hriat har kan ti hle mai a ponga taka han tlan bo ngot la chuti chi ni in kan hre si lo tlan bo po ni ila khoyang nge kan tlan bo wanga engtin nge kan khosak zo yang kan ril ru a boina samaya ti dan tu reng reng kan hre theilo mi tu te emo thil ti dan tur han ron do nila mani kanin timol phu emo alo ni anga chu lova mi in an lo soi daranga kapale kan no hronin an lo hrele si anga boina za khwa thleng mai don ani chu wangin mi tu ma han ron ngam tur kan ni lova kan chanchin po han soi chuak ngam tur kan ni bok lo kan una war theina le rom na ti zwal turin kan no hron thuron angin kapa chuan sikul kal to lo turin min han tele tamau maya ke phei chu high school ka zo na tur ni le ngal si a poi ka ti em maya kum top exam lo hun trep to a thlathum emo chawa oma
laklo lu tuk tak maya han chol san chu ka ui nge mai kanawe ro chu azia takala omzoka ma se sikul hankal to lo tur chu hre oma ka hankal to lo tur chu hre oma tingang maya amit tui atla zoi zoi hialani ma se ti ngai na a om si lo kanin chunga kanom chung chuan ma ni thu angin engma kan ti theilo ani chu mai alani lo fo kanu damlaya kanin cheina thum no berla chu achul to in khom ma hak tlak po ani to manglova thom no tha kan mamo zia chu ka pa le kan no hron chuan an hrerenga ma se min lei sakan tum teu mai si lo ke ni la in kan soi chhuakin kan dil ngam bok si lo kan thom no nei chun chete chu fai takin kan su a kan hale ringot thina a hnulama phei chuan a za thlak lu tukin kan hria a kanin khom thangam tamang lova in khom lovin kanom ta fo maya mi ten thom no nal le thatak takan hak la ya thom no chul le chetak khan hak bik chu nom lo takani sikul kan kal ta si lo enge motal thoka in hlo faturin ka pa chuan min tir tamau maya chu tianga han in hlo fatur chuan engma kan la ti thiam ve tak tak si lova mi tu man min chhor du in kan ring bok si lo ka pa chuan mai ringotin eitur in hunang mi thil zor chhon tur ngai tu aro u min ti a ti chuan ril rubang bo takin kan u nau chuang kan chhuaka dor kai then khat hne na an bung ro then khat zor chhon kan dil ta ringota kan la no pana wang le thil han ti thiam rual kan la ni lo awangin dor kai then khat chuan min han ring lo ngal sa ringota thil zor chhon tur min pe ka hnekin za pu in zaklom ni min ti khum le ngala za to na kala in chutia min han ti chu kan zak ngoi ngoi maya kan be ya dong hlo hloa kan unau tan chuan engma be sei tur omin kan hretalo hiala dorkai sang sang pali hne na tanga kan be don le der no chuan ti ngai na thlot kan hre to lova in lama hole mai kan rotta a ma se engma tilova in lama hole chu huphu takte in kan huphura kapa le kan no hronin min lo ti dan tur chu kan hrengang mai si a engpo ni se beiti don le zual nan dorkai pakhat plastic bung ro zor na chu bechin le reng reng ila kan ti a kan bele taringota rin lo tak mai in an lo thahle maya min beng khon hle a engwanga chu tianga thil ti du mai nge kan ni min zo chuan lam siamin kapa adam sam meu lo thu le kan no hronin nau anei buaya wanga kan khosaka har sat thu kan soi taringota kan thu soi chu tak tak emoti in min khongai hle a an bung ro then khat chu zor chhon an rem ti thu le kan du kan zor thei thu min hrila ti chuan thil chi hrang hrang chili vel kan thlanga kanin ak chhuak ta a vengtla ber deu dorkai ommang lo na veng lama kan zuara kan vak ta zak zak maya rin ai takin kan hral thei phiana tlaidar nga vela kan ban sana kan poisa lo chwa chu kan han chiara dollar sang khat le somnga lai kan lo mureng mai heta tang hian kan chan ve tur chu dollar zahni som ani a ma se kan chan tur chu la ngal mai lovin kan bung ro hral bang te nen don nei tu te hne na tlaidar nga vela kan peluta don nei tu te chu an lo lom hle maya hetiani chuan ni tinin zuar zia don nia min ti a kan chan tur dollar zahni som ba ka dollar som thum min pek bela dollar zahni som nga kan hon ta a in kan thlenga kan poisa hlo chhuwa chu ka pa le kan no hron kan hrila kan pe ngala an lom via wang chu ti na kala in lom hmel reng an putalova tongkam khat po in lom thu an sui lova kan unau chuan kan hril haina samaya chu tianga ka pa le kan no hron in lom na an nei lo chu thil han zor le po kan phur lo ta hle maya ma se kan zor le lo chuan an thinarim don si a hre tak chungina tu ka chuang kan zuar le ta a kan unau chuan kan in rona kan hlep chu kapa hne na pevek to lovina thena zar thupila engti khuna emotlan bo te kan la du mai theya chung huna tan chuan lo in ring lokila kan ti a chu mini chuan ahma aya tamjok kan lo chhuaka dollar sang khat zasari chuang kan leya kan chan ve tur dollar za thum som panga atangin dollar za kan la thena dollar za ni som panga chu kapa kan pe a kapa chuan nimina in hlo zat po in hlo lo ani mo ti in lung oi lo mel tak hian min ena kan no hron po in mit meng thi zetin min mel khui boka ma se engtin ma kan chang lo kan ngoi reng ringot ani chu tiang chuan ni tin kan thok chhuaka ni tin dollar za thum aya tlem lo kan hlo chhuak renga dollar za chu kan da tha zela thakhat pum hlum kan in hlo fak nu chuan dollar sang khat lai kan nga tareng maya
chu zo zai poisa kan han nei ta chu kan lom ngei mai keima ni tho chho ngei dollar sang khat chu hlutia tia takani engpo ti do ni la kan unau chuan hupur engma kan nei to lo ma se kan la du tok mai lova kan la thok chhun zom renga thlathum vel kan tho le nu chuan van duaina in min tlau bok ta hlawa kan sum don ve na chu lo thei lovin ti to pangai ta a ni khat chu dan pa nga in thil zuar chhong turin kan una vin kan chuak le a kan poisa da that lukham kor kara kan da chu he mini hian kan lo ken thei hila kan keng lo ti chu ma deuh tho kan in shelawa kan shet chhuah chuan ka pa emo kan no shun emo alo hu palang ti kan hlau em maya ni dang a in kan bang ma a kan ho thoya tlaidar thum vela in kan thlenga in kan han thleng chu engama ma in kan no shon chuan mitmeng thi prem roma min mel chung hian indil ru alo wa chem em ve thatakin inin hlo fa emoti na kala in hlo chwa tamzok in lo cheprel thin ti kan ria ani chung ko ta na thahnem ngai na po nei leilo hetiang ringota khosak chu ka ngai dan ani lo tun chin chu in thok to lawanga kan ina po inom to bok lawang nitlak ma nge in he in hi in chu asan turani ati ta phiar maya kan unau chuan kan ngoi renga kan no shon la chuan min mel run reng maya ria thiam manglo hian engemaw soina phun nu arenga heti lai hian ka pa chu om lova akal na chin po kan hrebok lo anu dewa chuan kan no shon chuan ka thu soi chu in shenange khwa athim ma hian chuak man mo ro u ati vin le ta thaka chuti lai tak chuan ka pa alo lu ta kan no shon thu soi chu aron shemana min han en kuala enge ni ta ati a mak ati mel hle maya kan no shon chuan kan lukham hnuaya poisa kan thuru ka hmu chhuah thu a soi ngal mula chung ko ta na an thoke mokati a poisa an lo cheprel tok mai si a ka ngai dana ni lo reng ati tu na ka pa chuan mitmeng rum tak hian min ena enga nge chutianga in lo khosak indil ru alo va bol hlo vele a han ti a ma seng tin ma kan chang lo kan no shoni bok chuan chuak ro se tuna chuang hal ro se hetiang chung ko hmangai na nei lo chu kan bula anom theilowang alo ti le a kapa chuan an chuak herangai hleinem kan hawa an sim tong chu alo ti a kan no shon chuan chu chuak lo se iti ani mo chuti chu keima kan chuak mai ange hetiang mi hnai sai lo te bula hian ko om thiam ve lo ati muka akal son tau ta deya kapa chuan ava zuya ava thlem tuma ma se no shoni chuan ke ai ni fanu ni khwalo tak tak te hi hmangai zo ka ni hi ka chuak don midal su alo ti a chuta thila fel lo zo donin ka hria a kanau hne na chuan ho i chuak phot mai te ang ka ti a kapa hne na kapa keimani kan chuak ange kanu chu a chu atul lawang ka ti a kanau nen chuan in siam turin kan mut pin dan lam ka pan kan tuma pintana kan lu ma in kan nu shon chuan in chuak ani po in hak lai nen chau chuak ro u min ron tia kan ding chota kan unau chuan kan in ena engma soi lovin pon lama kan in zui chuak ta a kapa le kan no shon chuan min ron thlir zui nge thlir zui lo ti po kan shilo ngoi rangin pan lam tur po sha chuang lovin kan kal mop ringota nong lam po kan hoilet lo reng chhun lama kan hlo chu atanga kan chan vo tur dollar zani somnga chau chu kan poisa nei chhun ani mai si a mel ria than pan tur la chu kan hre mai si lo kan mang ang hle maya chutia pan tur lam po hre lova kan kal zel chu khwa alo thim ti tamaya kan mang ang zual ta hle maya mei chetan za na han bala chu thil ti chi ani der si lova milep chia te ti om tok chau ani a kan mel riat nei ve chhun kan thil zor chhon na dor nei tu tel la an lo in khar to a an in om na kan hre bok si lo ria po ni ila kan pan ngam kher lawang angai na hrelovin kan kal mop zel ringota mel khate modon lai kan kal hnu chuan mei che pakhat kum som thum emo vel tur hi keima ani min tok tur zong in a lo kala kan in tok chu mel hria tong mai in min be chot ngal ringota khoyange kan kal don ti min zota keini la chuan kal na tur chuang kan hria lo thu in kan chang ringota chutia kan chang chu ani la chuan ti fu in ti takin nui sak chung hian min zui ro u kalna tur thatak ka hria ania atia kan kuta awan ngala ke chuan ati zialu tuk kan mang ang to te mai asin te ro u ikalwa tang u kalo ti ve mai si a min khong ai tu mi thatak kan tong ta a nga in kan limril ru viaw ringota ani chu engmi nge ani ti zo na chang reng kan hrilowa a engama ma in kan ring hmal ringot maya
kan meichiat pui ani boka handin hlelna tur reng kan hrelo ani mang an lai takamin tran pui tur thian tha kan chara kan in ngai ringot ani ti chuan rel ru eng thol takin ami hruai tumna lama chuan phur zetin kan zui ta a konga kan kalai te chuan engwanga kalna tur hrelo nge kan ni ti le kan chunga thil thalo a thlengem ni ti min zota keini la chuan kan hmangai tu anga ngain kan chanchin chu chiang takin kan hrila kan mang an zia le mang an lai taka kanin hmu chu lom om kan ti zia te kan hril boka kan chanchin a hriat chuan min khongai om tak hian min han ena o ka zai dam le nem tak hian lungai reng reng su nuam tak le hlim taka inom theidan tur ka ngai to puyang cheu meichha te hi tun la ya chuti mai mai nan mang ang do to hle ne mani hlimna tur le nom sakna tur chu an hai chhuak ve thiam to a keipo chu tiang chuan ka dam lai ni hi hlim takin ka mang ve thina ni hlimna nom sakna chu mihring te mamo ber ani a chumi nei tur chuan tuna ka hruaina a chu hian ril ru taka inin pe ka nga yang du sak takin ka hruai don cheu ani ati siam siama ati tak mel viau le nga la kei chuan kalom lutuk kan una wa kanin to del ve theina tur ani phut chuan engma ti ka hrelawang min tran pui tu tura ilo ulang hlau hi kalom lutuk ka ti a ti chuan engma soiwak to lovin ami hruai tumna lama chuan phur takin kan kal nak naka kan mang an na le boina te po kan hre chang to lo hiala minute so memo vel kan kal nu chuan in lian pui chhong thuma sak Paradise Hotel ti signboard lian pui intar kul chu kan thleng ta a gate ta kan lu mai min hruai tu chuan heta hian kan lut dona mani inang che in ngai ula nuamin ti mayang ti dan tur le om dan tur ka hrila piang che u chu zom zel ula inta na tha ni mai engma in thla hrun na tur om lo nang mani ang boka nula wak vai tam tak tlan khom na ani a he mi hmuna hian in ti hlim na chi hrang hrang nein nuam satakin an hunan mang thin ani in han om ve ma na nga nuamin ti thuai mayang ati a kei chuan hei hinang ma ni inim ni ti in ka zota ani chuan nilove hotel ani a heta hian hlimna kan zonga kan du ange in kan hmu a chuwang chuan ma ni inang che in kan ngai to ani in la hre ve do na lom ati a ge ta honga kan in zui lut ta a pindan ton tir bera chuan min hruai tu chuan min hruai luta thutheng sei pakhata min thutira ani chu pia dewa thu dokan lian puilo thut chil tu chu avpana ani chuan pia dewa thu dokan lian puilo thut chil tu chu avapana engemaw hi asoya ami wabiak chu abu hmat ngata lekha bu akewa engemoni hi aziak mol mula chumi zo min hruai tu chu alo pheile a in pindan lo atur ka ti fela nakin dewa an hruai chhodon che unia ati a kei chuan iwabiak so hemi hotel nei tu hi amni ti in ka zota ani chuan nilove manager kam receptionist ani so hotel nei tu ber chu tu na hian chu ei nakal meka nakina in la hmumayang tikhan lo thu ula nakina manager son in pindan tura hruai don che unia kei chu kal du na dang kala neya ka kal san ri mayang che u ati a kei chuan heta hian i cheng ve ang chumo ka ti a ani chuan cheng ve thove tlamong takin hlim takin omro u ati a biak le man lovin man mo om fashion hian akala min kal san ta daya heta tang hian chu nu chu voi khat ma kan hmule to lo minute nga emo fel kan thut nu chuan manager chuan miron pana kan bula ron thlen chuan hlim takamin bechung hian chi bai min buka tiro u in pindan tura ka hruayang chu atia kan dinga kan zui ta a chhong thumna lama kan chowa pindan za palina kan thlenga manager chuan hei hi pakhat sok hian lo ula pakhat le hian pindan za pariat na so in lo ve thungang ati a kei chuan kapu unaw kan nia a hrana pindan lo alovin pindan pakhata om theilom ni kati a manager chuan i sei chu ka hre thiam khop mai ma se kan hotel dana pindan pakhata mi pahni omathiang lova phalani lova chuwang chuan heta omin du ani chuan kan ti dan chu inzama tha ang ati a kan du thu anga kanom theina mun tur ani lo ti hrirangin kan du dan chi ani lo ma se lungoi takin kan zomangai si a manager hne na chuan ani tak chu in ti dan chu kan zom ve mai lo chuan ti ngai na danga om lo ani mai alo kati a pindan za palina a chuan kanaw chu om turin kati a manager chuan kunga hunga kanaw chu aluta ka pindan tur za pariat na chu kapana managerin kunga hunga kalut ve ta a managerin mikal san don chuan cho ei in du chuan in una vin hun khata in ei theyanga
pindana inei du po in phone in min ron hrilang che kan ron da chho tir mayang atia akalta a tumlo le be seilo takin hotela kanom ta chu ani a kapindan lo chu ka han en vela alo changka hle maya khumpuan thatta ka oma dokan chunga chuan phone intercom hi a ombok bualin thatta ka oma inhruk puan le powder chi hrang hrang a ombok engkim mai chu a om kim vek ani bere tin manager khan zandar som le achan ve ma chu kongkhar kal lawang cheu ati boka enge achan phei chu ka zor hran lem lo manager kal hnu chuan ka nau pindan lua chuan ka kala ka pindan ang thovanua malo ni a kan rila tram to boka chu ei mai karota dokan chunga intercom chu kala a manager ka phone a pindan za pali a mi pahni tan chu ei turun da chhotir turin ka ti a reilo te a cho chu tir chhia pakhatin aron da a kan ei ngal bor bora kan rila tram to boka anei turun da chho chu kan ei fai ta fe kani kan ei kham no chuan manager chu ka zu phone le a thlengvel ron seng tir tura shil pa in engzan nge chu ei mana an pek ton che tin pindan lo aman tur po min shil hau bok lo ka zu ti a manager chuan thleng chu ka ron seng tirange chu ei man le pindan lo aman chu pe ka ngai ri lawang kan la soi thale don nia aron ti ringota kan chaw deuh to boka mutngal mai kan tuma kanau chu ka chhuwa sana ka pindan ka pana khuma ka muzal ta a ka mutaron chhuaka kongkhar chu kal lovin ka khar tha a kamuta a reilo te a kamu hil ta bor bora chutia thin thi thaka kamu hil chu kamu manga thil rit tak hian min lo dela katal vak vaka ka taksa khoyamulai hi alona le deuh zok zok boka atopa katal chhuaka ka thang har zuita a ka han meng chu ka khumbula pa pakhat lo ding zan hi ka han muthuta ani chu saruak te utho hian alo dinga alo nui sin sena enge heta iron ti chu ni le tia ka zo chuan chu pa chuan karon mutpui chamule ateringota ka thu chuak hlola chutia ka thu chuak chu ka phithip zok kyang chip zok zok kyang ka hria a ka han in dapa ka bor vela thil ban deuh chu a phi ka khoi fu a ta chuan ka muthil lanin chu pa chuan min ron pol ti chu ka hreta ani ka thinarim thuta khuma tangin ka chuka chu pa hne na chuan enga tinge hetia min ti manager ka hril don ani ka tia in silfai turin bol ina ka lut nga la ka in silfai sok soka bol ina tanga ka chuak chu chu pa chuan edu chuan manager chu hril ta che engtin nge alo chan te reng che i she don alom atia anui suka amiti dana tang chuan thil fel lo tak engemaw aum ti ka hramaya ka ngaya thatta hau lova chu pa po chu ngai saklovin pindana ta ka chuaka kanau pindan ka pan nga la pindan za palina chu ka vathlenga kongkhar chu chunglama alo in kala zoite hian kanau chu ka kova ma se mi chang hau lo thom ka han ngai thla a engma ka hrelowa amu hil ngetle anga in ka kai tholui du talova manager pindan lampanin hnuai lama ka chuk thlata a manager pindana chuan ka lut nga la ani chuan milo hmu vele alo nui ver ver ringota chu chuan ka ngai thatlo na kha ati zol sawa thil diklo a om ngei ti ka hre chiang le zolta abul ka vathlenga a engama ma in manager chuan ilamu hil lo ani mo milo ti ngal ringota ke chuan ami zona po chu chang chuang lovin ka pindana mi pakhat iron lu ti rem ni ka ti top ringota manager chuan apoi hle mai in chu eiman le ri man atum sak cheu a in tan chuan alom om viau lom ni a thlona pindan lo le chu ei hi dana ni lova midang in an lo tum sak thei cheu ani chuan an lom zong ti sak ve te po a tha lom ati ta dai maya thil om dan chu ka hre thiam ta vek mai no chi zuara min siama min som hlom an tum ti chu ka hre chiang ta engti ang che in nge thil arwa man ti chu ka hre lo na in chore ri ana tur pindan min pe anga mi pa te chak na hri thlak na man ro a min hang don ani sumpo eng emo za chu adong bokang chu chu thil om dan tur chu ani mai engma ka soile to lo ril ru a thil tam tak ngai to chungin ka pindan lama ka chole tarngota atu ka chuan kanau nen kanin hmu a keima ang bokin zan lama mi pakhatin alo pol ve ti asoya kan chunga thil thlendan chu kan du lo hle na a kan din hmunin azir lo em awangin hotel han chu asan em chu kan ngam bok si lova chu ei tur le ri ana tur ngai tu aboi ngai lova olsam taka athlona kan khosak theina tur hmun han chu asan chu kan uida ubok si a ril rukhet lo takin kan om ta sham sham ringot mai ani
chu tiang chuan Paradise Hotel a chuan kan that wang lai hun chu kan hmang chhota a mi pa te chang na hrik thlak na mai ni ma ila eile in te a tha em maya ria na pin dan thatak le mut puan thatak tak kan donga thom no thatak tak te min peche uboka kan han omrei dewa nuam kan ti in kan hlim te em maya sex han man vel po chu ti dan phung pa ngai renga nga in khovel ti nuam tu le ril ru ti hlim tu ber pakhata kan ngai to a swal le bul hlo a kan ngai lo reng reng atir lam ai kha chuan sex man nom na le hlim om na kan hre to boka ni tin mi patel lovin kanom ngai to lo sex hinun ti hlim na ber ani hi ti hial khopin dam chung nu na thil poimo ber ni in kan hre ta hiala ingwang ma in kan thla le phal to lo engemaw changa hotel manager in poisa min pek thin te chu mangme alovin kan khol thazela engtik huna emo hotel kan chho san alangai mai theya chung huna tan chuan kan lo inveng lo kani mipa kan koma piang hian dollar som thumte som ni te min petrina anuwa kan shet le danin mipa kan koma piang in min kom tu mi pahne na tangin dollar zali zanga an la thin lo ni a sum don na atan min hmang ani ber chu kan shet chho me chuan hotel atanga kan chho alo hun reng to mai lo na lok na nei lovin mipa te nuam tol na kan lo ni reng mai ani chu Paradise Hotel a kum khat chuang kan om hnu chuan van duai thlak takin kanau chuan vidi nan na avi ta hlawa avi ti kan hriat chhuah chuan alo na saman hle to a damdawi ina kan kala doctor te chuan min hre thiama ti chuan kanau chu damdawi ina an enkol ta a damdawi ina kanau chulkar khat vel a om hnu chuan keipo in vidi nan na ka ve ti ka in hre le a doctor ka in entira ani chuan ka veina ala rei lo thu le kalana sat vak lo thu asoya ma se damdawi ina min enkol ve a kadam le thuai po an ringa kanawe ro chu anat na anasa deuh to awangin dam chiang tur chuan hun ala du rei dewin an ring ani ti chuan vi tin at na awang chuan kan una vin damdawi ina kanom ta a poisa khol na chang ka hre hlau chu ti zia ka ti hle mai ma se engma thamani lo kanom na hotel nei tu ten min tran pui boka damdawi man tur chu kan lungai vak lo vi tin at na hi kala mel hriat ngai lova mi ten an soipo kala hrangai hek lo ataka keima ni nge in kan veya tangin enge ani ka hre chawani mi hurnat na anti mai thina meiche om thadu lo sex lama in mangna salutuk ten an veidu biak thin awangin mi hurnat na anti mai thin ani ome chutiang nat na ka vei tamai chu ka zakin hre om ka ti nge mai nat na za pui om berle ten om ber ani si a mi te min ngai dan tur chu ka suang to ngam lo unau wa ku vai vi ti nat na veile ngal ti in mi ten min soi huai tur chu ka ngai ngam ngang lova arokin ka room maya damdawi ina kan una wa kan om thu hi hostel kan om laia min ron kom thin tu pa pakhathian alo hre ve a min ron kana damdawi leina tur te kan nei nge nei lo ti min zota kan nei to lo thu ka soi chuan ani chuan inin khol thau to ang chu ka ti asin ti in poisa nga viau tura min ngai thu asoya kei chuan teu lo mai hotel manager in dollar som ni le som thum lek min pek chu mang phal lovin ka khola chu lo chu poisa lak ru na dang kan nei lo kan poisa khol chun chu damdawi leinan kan mang zo fek to eng thamma kan khol hle nem ka ti a chu pa chuan makti mel takamin en chung hian I thu soi chu tak it tak tak ani om mange ati a kei chuan ka ti tak tak alom kanau po zo dro kan thil hriat lo engemaw a omani mai lo mo ka ti a ani chuan hotel manager kha nangma ni komnan voi khat in komnan dollar zanga zel ala thina chutiang chuan ka pezi ani chu nangma ni ai o a adon ni ina insoya kalo oi ve ringot asin dollar zanga chu indong lo tak takim ni ati a kei chuan dong me alo dollar zanga in min lo hral thin ti to na I han soya ka hreve chawani hi chutiangin dollar zanga in min lo hral ti reng ka hre hleinem dollar som thum le som ni min pek thin chu ka lo lom ve em thin asin chu alo vama ngai vele ka ti ta a ani po chuan ama khop mai hotel manager chuan sum don na na lo mang thin chu ani ber chu in valo khongai thlak vele o ati ta vonga a itte azena poisa boma phora dollar sang khatlai himin pek pa in kha ka tran pui ve na che uniro se ati a kalom lutuk ka ti a ani chuan min chu asanta a chu pa chhuan no chuan ka in ngai to na satamaya kan chunga thil lo thlen chho dan te chu a in dotin karil ro alo lang chu chuta hotel kan omlaya kan hlim zia te
khovel nuam tak le mon tak kan mang nia kan in hriat dan te dam chung hun man na na ka du dan te ka han ngai to kira mi bum na hnuaya chung si in nun hlimom tak le nuam tak kan chen ni perin ka hria a chu tianga hlim taka engma eng hel nei lo kan om lain nat na ten tak chuan min ron chim puaka damdo in hial ka thlen pha a chu tina kalain mi in sum don nan min lo mang thin ani ti ka hrele ta zela chu tiang thil ka han ngai to chhuale zel chuan kan kalna tur kong ni lova kalin kan ti lo tak tur kan ti ni in ka in heta a limna tur emonia kan ngai thin chu lungai na le nat na ten tak veina a lo changta in mual phona azonga mual phona ten bera min hlang kai ta ani ti ka heta kwar kwara kan una wa kan van duai to na thu chu thu san ni se limna le thoven na kan zon dan dik lo hian min hroi kholo zo ni berin ka hria karil ruwa no panlaya biak ina kan thu zer thin kha alo lang to wara kan za hian beram angin kan vak bowa mani kong konga kan peng thewa isaya bung somnga pathum chang ruka ti hi ka han chhuak waya chuti lain beram bo anga i bo kha tuna ero chuan i tharau veng tu le ho tu hne na chuan ikir le tak hi petera thon khat bung ni chang som ni panga hi alo lang le a ka thinlunga chuan ozoite hian chiang em hian ka fanu lo kir le la ti chuan inat na zong som ka lo ti dam don che ani ti in o ka hria a chu khoya tanga lo kal nge ani a tu o nge ti ero ka hlo chu ti lai chuan ka suang to na nge kamit mu a in la na ni zo cross le ralal I suwa an khen be lai kha chiang em hian alo langa chu ka lo en renga chu tia ka en reng lai chuan o hian ani chu kan bo chhian na te awangin vuak thitlin in a oma kan thlamuan na tura thunun na chu achunga atla a avuak na vual te ati damin kanom ta lalpa chuan ani chunga chuan kan za a kholo na chu angata a ti thu hi moi em in alo ri chuaka cross a khen be chu ka en renga ana ka tang le akut le ke atangin thisen alo chuak zoya chu thisen chuak chu ka en reng lain o bok hian afapa I swa thisenin kan swal zong min tlen fai sak thin ani ti thu arun soi le a o chu achiang hle a hai rual ani lo kamit tu ya sur zunga mitui kar atangin cross an khen be chu ka thlir ranga chuta ka thin lunga hian hla thu pakhat hi aron lota chumi zo a tu emo hian chu hla thu chu moi em in asuzui le a chu hla chu lalpa ka swala tama lui puya triau zatin chandam tu ithisen hi ato ke silfainan ti hi ani chu vele khuma ka thu chuaka chunglam ka hoi chowa thinlung ke chhia in lalpa pathian ma a ka in puang ta a oring takhian lalpa ka local nangma bel turin bualin silin min tlengla ithisen hluluang khan ti hi ka cham chuaka ka bianga chuan mitui alwang wa kalunga che em le ngala chuta ka thinlung chung rila hian tlang sang tak le lui kor thim takata le lungpui phena tang te chuan van kongka thlengalom na au thang chuak chuan lom ru beram ka muta ati lal thut pha vela angel ten an lo chon hallelujah lalpan amule ta ti hi moi em mai hian an ron sa ni in ka hria asatu te chu lei mi thiang him te le van angel te in hlom khom ni in ka hriboka an sathia min an satui ema ano thang khok chuan leile van hi angor hing dur hiang ka hriboka ka thinlunga swal in hriat na chula kian omin van lom na le hlim na chuan mi ron tuam tu zoka lom em hian ka ril ru a hla pakhat lo lang chu ka cham chuaka ka rol pu aring viau ni in anuwa mi ten min hril ka hla cham chhuah chu hei hi ani ka tharau I chandam tun I hnena thu aron thlen ta a tuna lalpa ka du ka thlang to ang I thu chau ka ringang ti hi ani ta chuan ka thinlung chu hlim na danglam tak chuan aron lo khatta kalom ta em maya khumata ka chuaka ka naw mut na pindan lama ka tlan pheya kanat na tela chu alo dam vek to le ngal ka naw mut na pindan ka valut chu ani po chhuata alo thingthi a vanlam hoya da kina ba na phara thinlung takatanga lom na au chuak ti hriat tak hian beisei em in lalpa ka lo kale fakle lom hlasa in hnen lam kapan leithiana tan van lalfa ni jok turin isu min ko fo la iwan ina khian ti hi alo chama abianga chuan mitui alo luang thlango ngua a mela chu a eng phet mai atong trai zo han ming chu min ron mu a lim em hian ka u
kanat na zong zong lalpan min ti dam sakta asin tuna pathian fa kani ve ta ati a kan chunga thil lo thlendan kan soidun chuan arwal de utho in van in la na kan lo hmu alo ni reng maya kan tharau nat na le taksanat na zong zong min ti dam saka wangin kan unau chuan kan thing thi a lom thu kan soi mol mola ti chuan he mini atang hian limna le muan na nein pathian tan kan hun pum pui chu kan hmang don ta ani